What's up bro man le video hi kan siam khat tauh hlek a thla khat tawn vlog ka rawn dah loh hnuah pawhin zan a hei tunah ka rawn ti thar ve leh a ni a chhan chu inkhelh te zinga tournament hrang hrang kan khel Calcutta league leh Durand cup te kan khel a an concentrate ve deuh hlek a ngai a chuan vawiin tunah pawhin vlog ka rawn tihna chhan pawh hi nikuma ka chhungkua family chu lova leh dan mawi leh kei kha ka pathum kha kan inthen darh tawh dawn a tun season atang chuan dan mawi hun dangah kal anga ram chu la hun dangah kal maw bagan ah kal tawh a kei East Bengal ah kal awm a tikhan the three musketeer inti three amigo te inti ve thin kha kan inthen darh tawh dawn a ni a chu chu a lunglen thlak dawn a kum hnih mai pawh a ni dawn Aizawl FC atangin kan inzui ngar ngar chu lo nen phei chuan kum sarih kum riat dawn ni chu kan inzui tawh a ni chuan Calcutta chuan kan la awm dun tho a mahse Kan club khelh line ang tawh lo a, chuan Zodan ah hi hmun dangah kal tur hi ka la hre chiang lo a, inthen darh dawn hi kum khan enge hun nuam tak leh enge kum nuam tak kan hmang ho a, chuan tuna bul kan han tan thar hlawm dawn nia hran theuhin chhungkua awm hi a awm ho thin a kum hnih kum thum Aizawl FC atangin zui tawh kha kan nia chuan. Tunlaiah thlalak hlui te kal ka dan chhuk tirh leh kan haw dawn thleng leh video leh neuh neuh ka nei kha ka rawn dah zeuh zeuh anga lunglen thlak dawn a chu lo thlir dawn nia. Tunah a mulkul in siam one two three aw one two three one two one two three one two three. In a mulkul a chi ka tel Va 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 en teh va en teh va en teh. In han zak thei lo e. Pa dah ka ro. A tu kan chai erawh purun nen an telh thlap a ni. Purun nawi chet chet rawh. Erawh erawh tun chu hmu mai la. Purun te lo thlak. Ram chu i hre em?